Rev. HL Thianghlima, Genesis bung 12 chang sarih, maicham a siam a. Tin, Lalpa chu Abrahama hnenah a inlar a, He ram hi i thlahte hnenah ka la pe ang, a ti a. Tichuan, chutah chuan a hnena inlar Lalpa tan chuan maicham a siam a. Abrahama hnena Pathianin a tih tur a hrilh zawhah chu ram ngei pawh chu a thlahte thlenga a pek tur thu a hrilh a. Chu mi zawhah Lalpa tan maicham a siam ta a ni. Pathian hian mi tam tak chungah thu a tiam a, anchhia dawng tur pawh a vau khan thin. Malsawmna a tiam pawh an awm nual, malsawm dawnna kawng erawh a tluang vek lo. Pathian nena inzawmna pawimawh tak chu amah biak atana maicham siam hi a ni. Pathian tan chauha inserhhranna atangin inzawmna dik a awm a, malsawmna a lo luang lut thin.